Thahnem lai tak leh hmangaih taka kan fate min enkawl saktu, kan zirtirtu Forest Lalhmingmawia transfer a nih hi. Mizoram sawrkar hian kan zirtirtu Pu Rice Lalhmingmawia hi Lungtian Modern Government High School a zirtirtu Praise Lalhmingmawia transfer chungchangah khawtlang mipuite kan lungawi lohna leh transfer kan duh lohna lantir turin mipui hetiang hian kan pungkhawm a ni a. Zirtirtu Mathematics subject pawimawh tak sawrkarin a min han transfer sak hle hi kan ui hle a, chuvang chuan sawrkar hian min pe let leh ngei se tih kan duh avanga he programme hi Joint Coordination Committee te dina chutiang anga hmalak chu a ni tih kha kan record theih ni teh se. Hei hi vawiin leh naktukah hian he programme hi naupang dan sikul naupang leh office kal tur dan hi kan tum a, chumi hnuah pawh sawrkar atang engmah result tha kan beisei ang kan dawng lo a nih chuan Biartiak road thlenga kawngpui Biartiak road thlenga dan kan la intum fan a ni tih kha ni teh se. Joint Coordination Lungtian hmalak lahin Lungtian khawtlang mipuite helaia Lungtian khua a kan school nei san ber kan High School tualah kan High School kawtah hian mipuite kan lo pungkhawm a, hei hi enge a chhan chiah leh enge kan tum sorkar kan beisei te leh Joint Coordination hmalakna a Kan kal zel dan tur te, kan beisei dan hrang hrang te kha fiah fel fai takin min rawn hrilh hmasa ta che. Le, Vawinia a hmasa rehah chuan vawiin hi June ni kua 2025 ni a Government Modern High School Lungtian zirtirtu leh kan khawtlang hmangaihna nena theihtawp min chhuahpuitu Pu H. Lalhmuhmawia transfer chungchanga Mizoram sawrkar laka Joint Coordination Committee huaihawta lungawi lohna lantir tura rawn kal zawng zawng te chibai ka buk che a. Heti lai hun programme kan buatsaih te ngai pawimawh a, in rawn kal avangin mipuite khawtlang hruaitu NGO hrang hrang te chungah a hmasain lawmthu ka sawi a ni. Chuan vawiinniah hian sawrkar lam pawina min hriatsak tura kan duh te leh khawtlang mipuite pawina Joint Coordination Committee din a nih dan te leh hma a lo lak tawh dan te mipui nawlpuina kan lo hriat loh thil te pawh awm thei niin kan hria a, chungte chu puan zalna kan nei dawn a ni. Vawiinnia Joint Coordination Committee leh Lungtian khawtlang mipui tawnin kan zirtirtu, Mathematics zirtirtu Pu H. Lalhmingmawia transfer chungchanga kan lungawi lohnaah hian Mizoram sawrkar hian hengte hi min hriatsak a, min ngaih pawimawh sak a, a rang thei ang bera a hlawhtlinna pawh min hmuhtir ngei a kha vawiinni kan punkhawmna hianin A hril chiang hlein ka hria a, chung chu kan beisei a ni. A hmasa berah chuan pakhatnaah chuan Government Modern High Sikul Lungtian zirtirtu Pu H. Lalhmingmawia transfer a nih hi khawtlang mipuite hian kan hrethiam lo va, a rang thei ang bera a post ngaia min pawhkir sak leh turin sawrkar hi vawiinnia kan punkhawmna hian Kan ngen a ni tih kha ni ta sela pahnihnaah chuan Boys Lalhmumawia transfer chungchangah hian Joint Coordination Committee din a ni a, he Joint Coordination Committee. Hun rei lutuk kan hmang lo vang a, hei han innawr buai ngai leh chutiang anga han tih vak ngai kha kan awm lem lo avangin hun rei lutuk kan hmang lo vang a, kan duh tawk programme leh tha kan tih chin kan hman zawh chuan kan la ṭin teh mai dawn a ni. Hetiang hian hun kan hmang dawn a ni. Kei hi a kaihuaitu ang deuhin tih hian ka han ding a ni a, tichuan tun aṭanga hun rei lo teah hian kan beisei leh kan duh sawrkara kan thil phut leh vawiin kan punkhawm chhan felfai taka sawichhuahna nei turin Joseph VT Lalrinawma, Secretary John Lele leh JCC member ni bawk kan la sawm ang a, tichuan chumi zawh chuan. Khawtlang hruaitute a bikin VCP Lungtian Uan, LWA Lungtian Uan President, YLA Lungtian Uan President, YLA Lungtian Two President, LWA Lungtian Two President leh VCP Lungtian Two te, tichuan kan High School Head Mistress te leh school naupang atangin pahnihkhat zawhna tawite kan nei lawk ang a, tichuan chumi zawh chuan Pu Joseph VT Lalrinawma kaihruai naihin au hla, slogan, tawite kan ti ho lawk ang a, kan au rual ang a, tichuan a tul dan angin chung piah lam chu tlem bel ngai a la awm a ni leh kan belh dawn a ni. Awle tunah hian a hmasain Pu Joseph VT Lalrinawma helai hian lo chhuak sel a. Ni 19 May 2025 khan kan Chairman te leh kan Secretary te tirin Directorate of Education Department, Government of Mizoram ah te leh Ministry enkawltu Education Minister hnenah te kalin an dawr a, West Lalnumawia transfer order min revoke sak turin ngenna siam a ni a, lehkha te pawh hmuchhiah a ni. Heng kan ngenna te hian awmzia a nei lo vangin ni 27 May 2025 ah press release tih chhuah a ni a, heng kan hmalakna zawng zawng hian kan sawrkar a auh ei zawh loh avangin hriatthiam harsa kan ti hle a, vawiin ni hi kan thleng ta a ni. Chung chu Joint Coordination Committee in a hma a lo lak tawh dan te kha a ni a. Government Modern High Sikul Lungtianah hian zirlai naupang tun dinhmunah kan hmuh ang hian mi 50 chuang kan nei a ni. Tun dinhmunah hian naupang nghet 50 chuang kan nei a, chutiangin zirtirtu ngheta hi tun dinhmuna kan nei a chu Zirtirtu kan neih dan Stella hi tuna kan head in charge ni lai mek Pi H Ramngaihzuali chiah hi zirtirtu nghet Pu H Lalhmingmawia leh sawrkharna min lak chhuah sak hnu hian kan nei tawh a ni tia kha Mizoram sawrkhar leh mipuite pawh hian min hliat sak se tia kha kan duh a ni. Tin thawktutena hlawh thawh khawmin Fourth grade te pawh hi kum eng emaw chen a kha, kum 2018 ah kan fourth grade a pension a, chu mi hnuah chuan mla inthlan dawnin thlaruk chhung mla fanin kan mla zahawm tak Pu H Biak Zau a khanin min chhawr sak a, chung tih loh chu thawhkhawmin thawktuten fourth grade te pawh hi an lo inchhawr tlauh tlauh tawh a ni tih kha sawrkhar bakah Mizoram mipuite pawh hian min hriatsak se tih hi kan duh bawk a ni. Tin palina ah chuan hengtiang hi kan khawtlang zirna insang bera kan dinhmun a nih mek lai leh theihtawpa sawrkharah pawh zirtirtu indaih min pe tura kan ngen laia subject pawimawh tak mai Mathematics teacher Sawn chhuah a nih hi. Lungtiang khawtlang mipui te pawi kan ti hle a, kan khawtlang mipui zah lohna leh zirlai te hmangaih lohna leh hma khawngaih lohna ah kan ngai a, zirtirtu hi Mizoram sawrkhar hian kan zirtirtu Pu Islam Hmingmawia hi min pe let leh ngei se tih hi vawiinniah hian kan ngen nawn leh a ni. Tin pangana chuan vawiinnia kan punkhawmna leh kan ngenna hian rah duhawm min chhuah sak se tih hi kan beiseina leh kan punkhawm chhan ber te pawh a ni a. Heng kan beiseina te hian awmzia la nei lo fo a nih chuan vawiin leh Naktuk khi kan ngaichang a chung chuan rah tha chhuah lo a nih chuan total ban leh te emaw BRTF vote kan hriat theuh angin he kan lungtian ram min paltlangtu BRTF road Saiha atanga kutkawk inkar kawng kan khawt kan ram chhung min tlawhpawhtu hi kan dang chat dawn a ni tih hi kan sawi duh a ni. Lungtian mipuiten thiam chin awm lovin kan dang chat dawn a ni tih hi kan sawrkharin min hriat sak sela, zirtirtu Mathematic teacher min chhawn sawn chhuah sak hi pawi kan ti hle a, chuvang chuan a rang thei ang bera sawrkharin min hriat sak a, a rang thei ang bera min pe kir leh turin kan beisei a, kan ngen nawn let ni tih kha kan sawi a ni. Awle, a thiam viau a, lehkha chiahin eng nge ni tun tuma kan beisei lian ber kan main point kha tawi teiin han sawi nawn leh lawk teh se. Nia, kan sawi tawh a, tak ang khan tun tuma kan punkhawm chhan ber leh kan main point ber chu subject pawimawh tak maiin Mathematics zirtirtu Pu Islalhmingmawia kan hriat theuh angin he Lungtiang khawtlang mi leh sa pawh ni lo a, khaw dang atangin ih Kan khawtlangin pawl sawm result tha tak pawh kan nei thei tawh lo laia zirtirtu a rawn awm. Kan khawtlang hmangaih taka min enkawltu leh result tha tak tak te pawh min lo pawk chhuahpui tawhtu a nih laia hetiang anga sawrkar lamin chhawn chhuah saka hi kan duh lo a, kan lungawi lo a, heti lai hmunah hian min rawn dah let sak leh ngei se tia kha Kan duh ber leh vawiinnia kan punkhawm chhan ber leh kan main point ber leh sawrkhar kan auhna ber chu a ni e. Awle, a lawmawm e. Vawiinnia kan khawtlang dinhmun Lungtian ina zirna in sang ber kan neih Lungtian Modern High Sikul ah zirtirtu Mathematics zirtirtu sawmchhuah chungchangah hian Amah sawmchhuah Puaih Lalhmingmawia ngei hi rawn dah leh rawh se tih kha khawtlang ina kan ngaihdan leh kan duh dan ber chu a nia. Zone Coordination Committee hmalakna hi full support kan pe em? Pe e. Zone Coordination hmalakna hi party engmah thial loin khawtlang mipui hian full support kan pe. Awle, a lawmawm e. Lungtian tlanga kan zirna neih san ber Modern High School zirtirtu Maths teacher Pu Lalhmingmawia'n sawnchhuah hi kan khawtlang hian kan ui em em a, chuvang chuan sawrkar hian kan khawtlangah hian he Pu H Lalhmingmawia hi Maths teacher hi min rawn dah let sak leh ngei se tih hi kan duhthusam ber chu a ni e. Awle, a lawmawm e. LWA angin in support tha em? AWA angin full support kan pe e. Awle, a lawmawm e. President, Wele Lincoln One Branch a ni a, Zone Coordination Committee a member tho a ni a, Wele angin enge in ngaihdan he kan hmalak lo hi le? Aw, Lincoln One Branch Wele ten he hmalak hi tha kan ti a, kan thlak tawkin He hmalaknaah hian chhung leh pai sen a tul a ni emaw, khawtlang tan a nih phawt chuan kan thei tawp chhuah kan tum ve a ni. Awle, in full support tih a ni maw? Aw, Lungtin Lam Branch hi lete chuan he hmalakna hi sawrkharina a ngaihpawimawh a thu a rawn tih chhuah hma lo zawng full support kan pe tlat dawn a ni. Awle, awle. Hei JCC hmalakna hi keini Lungtiantu Branch te chuan kan thlawp a, full support kan pe a, tin kan high sikul ngaihsan ber, helai kan khaw sikula kan ngaihsan ber high sikul hi hei kan hriat tho angin kan area chin a awm a ni a, theih tawpin a theih chen chinah hma lak a thil te pawh kan nei a, chutah chuan keini Wele Lungtian Lungtiantu te chuan ah thu ka kim a kal kan ve dawn zirtirtu te pawh A indaih ve tan e, kan ti kan lawm viau lai a, subject pawimawh tak Mathematics teacher an la chhuak a, an transfer mai hi kan phal lo a, amah ngei hi lo let leh ngei se lan tha kan ti a, theihtawpin hma kan la zel dawn ni tih kha kan sawi e. Awle, a lawmawm lutuk e. Awle, Vengnia Lungtian mipuite kan pumkhawm na chhan chu Government Modern High School zirtirtu Pu H Lalhmingmawia min transfer sak hi Lungtian mipui ten pawi kan ti a, kan phal lo em em a. Chuvangin Vengni hian JCC hmalakna in kan pungkhawm a ni. Pu H Lalhmingmawia hi Lungtian Government Modern High School ah hian lo kir leh ngei se kan ti a ni. Helai sirah hian kan hmalakna te thlawpin min dinsak a ni. Pu H. Lalhmingmawia, kan school-a Mathematics teacher min sawnsak chungchanga The Joint Coordination Committee te hmalakna hi kan thlawp a, kan zirtirtu hi min dawn dah let sak ngei se tih hi kan duhthusam ber keini zirtirtute leh naupang chuan a ni e. Lawm e. Ute class in zan ngei ni le? Class ten. Class ten. Vawiinah hian. I school in kal thei lo chungchang hi pawi i ti em? Ti e. Sarhminga hi i nui em? Kan ui khawp mai. Sarhminga hi a zirtirna kawng chungchangah a thiam chin in ti em? Aw, thiam kan ti. Lo let leh nei se in duh em? Kan duh e. Kan han kawm ve leh ang a. Hian hei hi pawl an zat nge a ni tih te kan han zawt ang e. Pawl sawm. Aw, hming Laldawng Liana. Awle, Sarhminga hi i nui em? Ui e. A zirtir dan a thiam in ti em? Ti. Lo let leh nei che in duh ni maw? Aw, duh. Aw, awle, khati chin ka school a pawn kan pawmna chu ni ta se la. Awle, vawinia helai hmunah mipuite kan rawn phungkhawm a, JCC hmalakna eh min ṭawlawm ṭha hle in ka hria a, kan high school zirtirtu Pu H Lalhmingmawia hi A rawn thawh tur atangin Lungtian High School-ah hian thahnem ngai taka zirna petu a ni a. Heti maia sawrkharin a min transfer sak hi kan ui tak zet a. Chuvang chuan vawiinnia khawtlang mipuite JCC Committee Thu ngai pawimawha in rawn kal khawm hi ka lawm hle a. Tichuan, sawrkhar pawhin Pu H. Lalhmingmawia hi min pe let leh ngei turin vawiinnia hian kan ngen tlat a. Tichuan, vawiinnia mipui rawn chhuak khawm tena kan hmalakna hi a hlawhtling lo nih chuan naktuk te pawh la nei leh zel kan tum a. Chumi hnuah chuan BRTF Road, Thialret lui leh Khuai lui inkar te pawh dan chah kan tum a, chutianga hmalak chu kan tum a. Sawrkharin vawinia kan lungawi lohna kan lantir a hi min ngaih pawimawh sak ngei turin kan ngen tak meuh mai sawrkhar pawh. BRTF Road kan nei hi kan dang chat dawn a ni tih kha kan sawi duh a, tin he kan hmalakna turah hian kan thenawm khawp khua te leh he BRTF Road Kalkanga hmun danga kal thin transportation hun pawimawh tak a nih avangin te tan pawh hausakna kan siam dawn a, hengah te pawh hian thupha kan chawi a, amaherawhchu kan zirtirtu Puaihlang Hmingmawia hi kan ui a, heti lai hmunah hian lo dah let leh ngei se tih kan duh vang a ni tih kha kan rawn sawi hmasa ni ta sela a tha ang e. Naktuk chungchang chu ti hian kan sawi direct mai thei rih lo a, ngai ta ila. School naupangte hi school kai an rem tih loh avangin ti hian zirtirtute nen an haw dawn a ni. An khawngaihthlak awm khawp mai. A then hi board exam tur te an nia ti hian school kai thei lovin hun eng chen nge a nih dawn a hriat loh a ni. Pawi khawp mai.